Zawlnei Saikhuma thlanah kan kal dawn a ni. South Vanlaiphai kal manah Zawlnei Saikhuma thlan kan zu pan ve dawn a ni. Lalpa zawlnei ten an hrilh lawk kan ram kal sia. Hun leh ni te lo her hian a hrilh e. Then ni dik ni a nei dawn e. Zoram khua a vang dawn e. Tuan nung buan zai ri ngai ro. Zoram zam him hun thim hi pelin hrilh lawk angin Zoram khua a var ngei a. Thim thuah ni le hun khir in do lo thleng mah se. Kan hngah Zoram khuavar kawngkhar E khai kan au dam maw? Nia. Khuafim chahnak thim a zual chin. Zoram khua a var dawn e, tuan nung pawh zai ri i ngai ru. Zoram zan thim hun thim hi pelin, Zoram kana Zoram thar kan kai nge a. Ram rorel khaw a her sual rei dik nau lo. Lai mual kha ni ka chuan a kal chu kal phak mai a mahse peih awm vak lo lawng ang ni sa chuan Zirke biker chu awm hian a chhungah luh a rem ti meuh thin lo a, duhawm phone camera te ken an hmang thin lo a, amah hi a awm lo an tia thla thla te pawh kan la thei tur a han ngai ringawt ila kan la thei lo a nih chuan kan kal hi ni mai. Var pawh lo thleng thla daih tawh a ni. Kal kal daih tawh ang aw a khu dawn em mai. Sacrament ei ai chuan kan chak mah hlawm a ni hi a helam kal hi chuan Tunlai thlang khul a leng ang. Chu lai eh tual zawng khu parking awm lo eh lai te pawh kha tlan chho tlan chho in khalak pawh khan a la side te pawh kha an pakhat chu la leng zan mai car chu. Official official parking an lo zuah a nih hi. Puar pup palh ang. Hei hi zawn lei Saikhuma thlan awmna chu a ni a gate a ni helai hi. Rawh kha kal lawk rawh se. Zawnlei Saikhuma thlan hi photo booth a ni lo. Thlalak nan leh lawmhah nan leh tlawh mai mai tur a siam a ni lo. Tin kuhva zuk leh nuam lam chi engmah ken luh phal a ni lo. Zawnlei Saikhuma thlanah hian dan fel tak kan nei a, dan zawma thu awi te chauh luh theih a ni. Dan zawm thei lo leh thu awi lo tan luh theih a ni lo. Hriat chian duh nei tan contact number a rawn tar lang bawk a ni. Chuan hetah hian he hmun hi lenvahna hmun a ni lo, intihhlimna hmun a ni lo, thlalakna hmun a ni lo an ti a. Amaherawhchu helai a chheh vel bawra te hi chu lak theih turah ngai chhin phawt teh ang. An phal ta ngang lo a nih chuan duty te an lo awm a, an lo phal lo a nih chuan kan dah mai a ni ang chu. He a fel fai tha khawp mai helai hian zuk leh hmuam dahna an siam thlap a tichuan helai hian a hriat tur pawimawh kha an lo dah leh bawk a an lo tar leh bawk a tichuan chung lamah hian an chhiar thei tur a ngai la. He hmuna tawngtaia an lo kal ringawt hi ka thuthlung an lak a ngai a ni. E a kal a chhiar kim lo chhiar tha leh ang. He hmuna tawngtaia an lo kal ringawt hi a tawk lo va ka thuthlung an lak a ngai a ni tih a ni. Zuk leh hmuam lam keng kan awm chuan tah hian dah tur a ni aw tikhan kan lut ang hei duty te pawh an fel khawp mai Pu Lianhminga hi awm lo tihna a ni thu lamah Aizawl lam e Pu Lianhminga ZK bikers hi a awm lo va. Josepha buhzem Pastor chhawna sakei mei sah thlakna fei a tia a fei hi hmun dangah an dah rih a ni helaiah hian ehh counselling class ti mai ang aw engemaw hriatfiah ngai te an inhrilhfiah thin a. Hei helai hian a tlawhtute thutna tur a awm a. Tichuan he lamah hian lecture thin a ni. Tichuan chumi hnuah. tul angin helamah hian kal chhunzawm thei nih hmel e. Khawilanga than taka hi a than vek a. A kal theih ve ve mi? Umm saw lai sawn i pheikhawk kha phelh rawh i dinna kha hmun thianghlim a ni tih thu kha. Kan hrethiam ang tiraw pheikhawk phela chhuk thlak a ngai a ni i pheikhawk kha phelh la ke in kal rawh tih kha helai chuan kan hmang tan dawn a nih hi. Heta pheikhawk kan dah thlap e hei pheikhawk phelh tur phone leh camera ken leh loh tur e traffic lam te pawh an lo awm a nih hi hei. Mi pawimawh tak tak an lo kal a nih hi hei hei chho zawng in aw umm nia Salem Salem unit hruaitute. Ke lawngin kan per ri det det mai. Chhungah an tam tawh khawp mai hei kan thleng tlai deuh a keini hi saw saw tawngtaina cabin deuh a mi bik lo a ni lo e hemi a cabin hrim hrim a hi tawngtaina tur bik maw saw saw te ho pawh saw ni vek a mi umm kan enkual hmasa lawk ang. Pu Chawngkhupa Chawngkhupa ti hian tawngtaina tur cabin eh a tam hle mai khu kan hmu em mimal tan pawh hman theih a a pan theih a pawl ho pawhin ti hian tawngtaina tur cabin hrang hrang. an lo siam a ni saw saw lai atang sawn a ni tawh a saw kan hmu ang chu maw hei hi a ni bawk a helai hian a ni bawk a khu cabin hrang hrang awm nual mai hetah te hei tichuan helai bik erawh hi chu. Zawn lei sai khum a tih lo in tar ve leh thung a ni. A nih hi. Zang a kal che u. A dangah hian cabin dangah hian hming an tar ka hre lem lova khung ho ah khuan helai a kual chhuak a hnai vaiah erawh hi chuan Chawngkhupa tih te. Zawlnei Saikhuma tih te kha a lo intar a, a kal hi chu rawng trai zel tur a ni umm hei pawh hi pastor chhawna pastor chhawna cabin a ni ve leh a a dang hi chu sawng a te ho saw chu hming an tar lem lo a hei helaiah pawh cabin hi pahnih pali panga paruk lai a awm leh bawk a a kual chhuak vek hian a awm a ni umm. He khai hei pu beia te ho te pawh. A tha hle mai helaiah kan han inhmu khawm e helaiah hian hei ni chhun dan hi dik lo a i ram lo thleng rawh se tih a lo awm bawk a tichuan. Chhiar ru aw, min hmangaihtu chal lian hi Hrangchal kum 83 ni ruk thla kua sangkhat zakua sawmkua pali hian chatuan rama inhmu leh turin a lei taksa chu kan thlah liam ta. Phun ni ni 20 thla khat 27 phuntu H Biakliana leh a chhungte tih a ni a, tichuan he lamah hian. In loving memory of our beloved father Saikhuma Hauhulh, age 54, left for his eternal home on this day, the May 18, 1965 to be with his Lord whom he loved so much, erected by Challiani leh fate tih lo awm bawk a. Tichuan a pang leh lamah hian Saikhuma hauhulh Saikhuma hauhulh died on May 18, 1965 at Zotlang near Lunglei hetah hian a taksa boral thei chu phumin a awm nimahsela hun tiam lo thlen hunah kohna ropui kan chan ve hunin tlantu lalhmangaihtu lalkiangah kan pa duh tak kal hmasa nen chuan chatuan chatuan atan kan cheng dun tawh dawn a ni. Thihna hnehtu lal chu fakin awm rawh se. Inserted by his wife and children. He lamah hian a nupui leh a fate Challiani nupui Darkimi, Thankimi, Lieutenant Colonel Sawiluaia, Dengthanga, Lalthlamuana, Lallungmuana MA, Biakliana BA Honours, B.Ed, Lalthantluanga BA te an ni. Tichuan helam hi an chhiar thei engemaw va fiah lo deuh em Khawthianghlim Jerusalem tharah chuan thihna a awm leh tawh lovang thupuan bung 21 changli ke tan zawng nun hi Krista a ni si a thih pawh hlawkna a ni Philippi bung 21 chang khat van thlen thlenga ka hla tur chu aw thisen hlu thisen hlu. Erected by his wife and children tih kha a lo awm leh bawk a ni tichuan a chhung lam kan han lut ang a. Hei a ziak hi chu chhiar vek lo mai ang aw chhiar dawn chuan a tam lutuk zawn leh saikhum a hrilh lawk na Zoram thuthlung 1962 atanga 1965 tah hian tar chhuak vek a ni hmun hran hran hrilh lawkna a ni tichuan helaiah hian Zoram khawvar ka thuthlung an phumna hmun hi ka ta a ni a hetah hian thil ropui tak ka ti dawn a ni. Saikhuma thlalak a awm a he hmuna tawngtaia an lo kal ringawt hi a tawk lo va ka thuthlung an lak a ngai a ni tih a lo inziak bawk a ni tichuan he lamah pawh hian hrilh lawkna thu kha an lo tar bawk a lehlam lehlam a mi nen sawn a inang tho a nih hi. Video call dan kha. Tah hian Bible thianghlim Pathian lehkhabu thianghlim. Hetah pawh Pathian lehkhabu thianghlim a awm leh a, tah hian lal lai bible thiang tih lai tawnga bible ziak a awm ve leh bawk a. Chuan Zoram khawvar i ram lo thleng rawh se. Mi thianghlim leh zawn nei Saikhuma te nupa in ziak bawk a ni. Chhiar vek lo mai aw. Tikhan a chhung lam pang chu kan duh tawk tan chho anga kan thiante hian min chhoh san tawh aniang chho lam kan pan ang kan pheikhawk te kha a ni lo lo hian min lo bun khalh ang tih hlauh awm riau tawh a ni. Thenkhat an la rawn kal mek zel bawk e. MBMP inkhawmpui chu va rawn hlu em ni dangah hetiang anga tlawh theihna chance hi a vang a nia remchang remchang tak maiin. MBMP inkhawmpui zarah ti hian Zawlei Saikhuma thlan kan han tlawh theih phah a nia. He lam hi Pu Lianhminga te awmna nge nia nge ni ka hre chiah lo hei henglai pawh hi tawngtaina cabin kha awm thluah mai ni hei khu lamah te pawh a ni a tawngtaina hmun hlir a ni mai e. He ka pheikhawk pawh ngai ngaiin a lo la awm e hei min lo bun khalh ka hlau lutuk a phah hi a thap tha lutuk a mawza pawr vek ke lawnga kal kha a tha zawk mawza pawr vek thei a thap lutuk a maw umm a chhuah lam kan hnaih dawn a helai cabin hi eng nge ni thlek ve leh zawk ang a thawk tute awmna a nih hmel e. A kan lut lo mai ang pheikhawk te kan bun leh chiah bawk sia tichuan he lam hi a ni bawk a he khai an lo bei nasa hle mai. An lo bei nasa a nih hi hei. Thawktu a hmun nghaktu lo awm thap mai bawk a. Hei hi a ni. Zoram thar Zoram khawva tih thil hi a nia. Tlat mai a. Chu Pu Saikhuma hian a aupui nasa avang khan. Umm ka chhuak dawn ang. Rahsi veng ngawt nia a chhung lam chu zo u peka te ho rahsi veng ngawt te pawh an rawn thleng a nih kha umm tikhan a inkal chhawk te hi a ngai a awm reng chi pawh a ni lo a chuvang chuan keini chu kan chhuak tawh dawn a ni hei motor pawh a intlar put mai. Tikhian khi motor intlar put mai hei eee kan bial hruaitu te pawh an awm a nih hi Zoram khawvar hian nghak hlel a nih hi he lamah pawh hei hi parking area zawk a nia amaherawhchu remchang lai an lo indah a hei min nghak hlel tawh em mai kan chho tawng aw khati zawng kha aw.